Welcome to PC Shah's channel. Rammi chung kwa emni ziak tu MJ dar ngom ziak tu thuma ka nei lovang ka ti zet nangin tlema zong kan soile ram te ang tuna kan ngai thla kho le turpo hi kapu ton hriat huanga mi thawani a ama salama soilan to angin kapu hian ton hriat maksak le lo om tak tak anei nual maya tun tuma mi hi chu sang na satak tia soi loi tur chu ni lova ma se adang dai na maksak angreng viau maya han hnol bo ngu ta tan chuan ka ui ve dewani kapu hi ramlama kho satam ti taka ram hnuai lama po ton hriat sang sang anei nuala henga ton hriat huang ka siam te hi ngai thatu te hian ngai nom kan ti tlang rengem chunjom zel chi ni em ti te po hriat ta cha koma ngai nom kan ti tlang hlomani chuan komen lama te po lo soi taila a tha ome chuan tuna kan ngai thlak tur po hi kapi te khuan khosak lai til thleng thawani ti ka han soi lang le ni e kapu soi dan angin soi le taila kumsang ka zakwa somriat pakwa kuma til thleng kha ni a in tan na tak phei chu tromir thla kha ni ta ome kanu te kholama po kumkwa don lai kan khosa ve tareng maya kan fanu po in kumnga na mel mu ve to in kan hlimpui berle kan thlak lel berani ve a puitling pathum tlong kan ni thina naupang in min han belta ka chuan in chung borok po nuam ta deu naupang nui ri le tapri hriat tur om ve ringot po chuan tong na tur min siam hnema puitling hlanga omot zong an tong bor hi lo har sa du viau mai hemi kum hian ram chang tha nei mai turawang ang reng bok nen kapu zon teram khuwa tangal ha thamang reng tak mai chu ka wa tangot maya kapi zon soidan chuan kum somni chuang ma leng le to a aram leilunga tha in mule balten an ngei em ma lota nan nei tum phei chuan mule balan in seng seng lo hiala akum le lama po chulri tin bun ching le a chuta po chuan he khuwa bu nga ber polan lani thawani chu tiang thu vel kapi zon ka tang ka hria ta wang chuan ka phuril ru khop maya khuwa tangin hla tham deuh ma se lo thang chak em ringot muna kwal chu ka chang kham ve ta deuh bokani cholkar ni chuang ma tur ka wata kapi zon soi ang chiat chuan alei lungpo chuan kalunga dum zan mai ma ni mai ka ni bok nen olen pom theilo olen chung chuan thlam sakna tur man ruwa ka in la khom zui nga la lo hala lo huna mau chang mun ti taka kalo wa po kang thakher maya mangkho tura loi po omlo mangkho tur chu soi lo ram ria huna to thing tur ringot po a om mang lo hialani mangkho tur nei talo chu thing tua tan ti in thing kang bang te chu ka fom khoma thlam ka sakna tur bul hnaia chuan ka chek khom ta a lo ko wa lai te thlam ka sak lai te hian thil dang lam dewe mo thomak sak dewe mo mule hriat ka nei ngai lova ngai bel du ta na ngai bel thei tur thilero athleng ve tho mai thlai chi thlak lai ni a kan nu chuan min pui bom ve a kan pani chuan kan thok chuak thina ni khat chu kalkong kan kal lai chuan kan nu jok chuan ar tu e chhar tamo maya kong lai takalo oman nge kan fanu hon saka tin ai te chuan akzui tha na thui po kan kal le ma chuan kong lai a tho ar tu e lo let le ngat mai kan nu bok chuan rang taka charin ai te a khung zui le nga la fiam thu deuh hian ar tui chu zan ria chome dai lo chhar tur chuan ka han ti a kan nui dun kara mase mak deuh mai hian pen somni dan vela chu tiang chuan kan chhar phei je la mak po kan ti dun viu nge ni ram ar tu yaniang han ti do ni la kong lai taka tui chu ka ring chia si lo ka ngai tha chia lo nangin engma ka soi chuak lem lova kan nu ero chuan ngai that lo na nei lo ti hriat tak hian anui var renga van nei in ti viau zo ka ni nge yang kong tluan chuan kan chhar phei mol hi ni bera lo lu kan thleng kan chhara thlo lai china ero kan mu zui ta lo thlam sakna tura ka ro mana chuan kan han thu thandai te a kan nu chuan ar tui chhar chu phot chuakin han chiar ka wa avai chuan somle panga lai lo ni reng mai ka ngai tha chi lo nangin hemini hian thil dang lam engma thleng om lo
ina kan ho nu chuan zan ria me tan ti in kan nu chuan artui kan chhar chu siam ma pum khat chu kan fanuta na chum sak bok makdeu mai chu artui pa ngai nen apon lam landan inang chia chia ma se achung lamero dang lama apon var kan ti mai atui eng tuam tu ang kha nei velova a eng hlang vekani kan khuwa mi then khatte po chuan artui kan chhar thu le kan me dai to thu te chun lo hre ve hloma veng thlang lam om putar pakhat chu kanina lo chuang ka in artui chhar chung chang kha ka lo hre ve a ka tiang thil kha rammi artui tin kan sei thina van doina king tela kan nga ya kan chhar sak ngai lova ei po kan ei ngai hek lo in lo ei tamai chu poi ngei mai in chunga thil thalo taka thleng mai ang ti ka hlo pui ngot mai cheu aron ti hiala ke ro chon chu tiang pui thu na ti vel chu ka pom zong ani ve hau lova ka ngai thu pui lem lo artui kan e atang chuan kan nu chuan in soi sel na neu newa nei trana pa ngai taka zan kan mu te hi zinga hian a khua lo sikle hlu zel maya ama po chuan in ngai bel ta reng boka tumdanga in soi sel na nei ngai reng lo kha a in soi sel ta fo maya ngai bel du tan chuan kan nu om dan vel chu ngai bel thei tak tura ni reng ani ke ro chuan a hrisel na tlaniam ve a ka ngai maya ka ngai bel ve ran lo a chan po kan artui chhar kha kan chung koin kan ei veka tu man in soi sel na kan nei lova danglam na ke ma nia mu tur om ve miu lo ani kan no te ngei po na ei ve a mi zi danglam dewa putak po ka hre chuang lo bu tu hun lai ni a bu tu in ke po ka riak lu ta thlam lian lutuk lo te fel ren ron tak ka sa a ke ti lo mi dang han riak vak tur om hek lo le ma nia ko sakna tan chuan a tok veng vong viau mai kan nu chuan bu tu hun lai na na chu chung kwaria mai han rod deuh nangin ama hri sel lo deuh bok nen ramlama kan che boi palang ti ka hlau luata manin kariak lut ta kha ni a lori ka nei miu lo wangin kan nu poin min ngai tu ve viau mai hemi kuma kan lo pom hi lian vak lova tin chan ve mun er or ba ka ni om lo ve na thok tu om chun ka ni mai si a en kol sen lo han wa duai mai kha tul ka ti lo ani karia lu ni chuan ka khuwa har ang reng viau maya an biak lum lam tur e an om lo chuan khuwa lo har du phian mai kar khat chunga zo man ngei ka tuma wang chuan karia lu phat ni tang chuan ka du tho nga le me ma thut po ka thu chol man meu lo ka nu pui fanau te ka ngai to na sat luata ha po ka hre chang meu lo ani ni tla felta mo tia chuan thlifim don pain ka han thu chol leka meizial ka tanzui ngal boka fo tam ka fo ma chuan kan lo wau lama tang chuan thom ka hre tatlat mai ka han ngai thak chian deuh chuan mi pahni in be thom ngei ning ka hria tin mei chia nge ni ti po hriat thei ramwa kan ni kan ring thlangota ma se chu karin dan chu keima vek chuan ka pom lo zui ngal a chan po ni tla to a englai rama le ngal ramwa kan ni ka ring ta hau lo an sei ber hriat thei si lo hian aning ko lang renga ka thut na tang phei chuan a hriat chian thei viau kan lo nei na hi khuwa tangin hla tham anga renga ram riak dang anom ve ni te chu kan ring ngota ma se chu po chu oi har salamani a chan po ke ti lo wa dang anom ve lova kan pia mualet liama te chuan anom ma na ma se tu nan om na le mualet liamin kar la chu a hla tham viau mai si tu te tak niang mo tiangai to rau chung chuan an thom chu ka ngai thla renga thlang lampan nang kal ti hriat tak hian an thom po arik na hla tial la a hnu dewa phei chuan engma ka hre thei ta lo an thom ka ngai thlak tui luata khuwa po lo thim chal to a bu po tu zui to lo chuan thlama ka loi chho ta daya thlam ka thlen chho rual chuan mei ka nun nga la kho chung lama tanga ka ken lu chul bok bon ngei mai chu ka han bai te a chome ka siam min hnu chuan chobel siam le chuan kai ka rual nga la chobel ka chuan kai rual chuan tui khura insil thandai tur le tui choi tur chon ka kal zui nga la ka in bual rei lu tuk ran lo ka cho chummol chu ka ngai to a thlam lampan chuan ka let le thuaya ka thlam po ka muphak to tia chuan ka thlam chunga tang chuan tong ri lang thom ka hre tatlat mai tlai lama ka thom hriat te chu hre chuak le in ramwak kongbon ni te chu ka ring de urum ruma ka thlam eng mu in nulon po chho ni ka ring ta ber
chak deuh tak chuan ka thlam lam chu ka pan pheia patling hlam som vel chau ni tong tia po chuan mei che tong lang thom chu kala shereng tui khur kong hi thlam lu kalama omani thlam kot ka thlen chuan ka o ka han thian deuh khara thlam chunga lu chu ka rual zui nga la ma se thlam chunga chuan tum hring man lo om lo ka kalsan dan ngai chuan lo om thlap ani chu ka makti le hril hai lutuk chu ka hui deuh popa thlam ka hnai viau to nu po khan tong thom kha kala shereng si a pon lama chukin angkal bo ta niang han ti do nila thlam lu kalama om ka ni a tuma pon lama lo chuak ka mu der si lo ka ngai te lam lama thalo hial mai tai lama ka thom hriat kha ka benga la chamin ka beng cheri vel mai ni nge tin ka ngai sak zui du ta lova ka chu chuma min rual chuan jan ria po ka ei zui thuaya jan rei kham nu chuan ti turwa kom to hek lo mutna phain mut ka rual zui nga la reilo te a kamu hil zui ngal thuai bok vatriana thovin thlolai pan ka rual zui nga la chun chofa kun om vela chuan tuk thuan po ka ei chau nge alei che nuam boka tu po ka tu chak viau maya ma se tlai lama lo ni chuan a mani ka thom hria tang bok kha waw chung lama chuan ka hrele ta an soi tak hre chiang lo mai la anin belong long thomero ka hre chiang ang mai tin pakhat jok chu naupang ni nge in ka hre boka ka ngai ngam ta zan lo ani mihring pa ngai ni ka ring ta chi lo boka ma se boina engma min thlen chuang lo bok nen lo thua zong ka hlau hran lo zanria rong ka bol mol lai chuan ka lo mong lama tang chuan nutling ron tong chho nok thom ka hrele ta a ka thlam lama ron pan ni nge in ka hre bok atong kam chu vinang reng viau maya tu emo haw ni mai hian ka hria thlam nam thla ka tang chuan ka lo en renga engpun king lo ni nge yang aneng chit om reng ka mulova chutia ka en reng lai po chuan an thom chu kala hrenga ka thlam thlang loka chuan anom to ni mai hian ka hria engma ka mu thei chuang lova engmi po ni ro sek anon lungam le ron lu ro se ti ril ru pu chung chuan ka tuang ka ti cha luya lo ka tum lo burani mai amai ro chu tiang thom mani chawaram hnuai han hria te ro thil nuam takani lo chuta ka be sei lo deuh hian ka thlam kot loka chuan dingin nutling ti hriat tak chu aphun muara ke po chuan ka o ka thian khara thlam lu ka chuan ka wading chuak thuaya ka thlam kot zola chuan nutling pakhat le mei cheno pang pakhat hi an lo ding reng mai ni chu chutia ka wadak chuak chu min lo mel dun kar maya mei cheno pang jok chu an in reng po chuan kumsom borvel chawani tirin thiam thei maya anu ni ngei tur zo ke ro chu kumsom li chuang mani to mel an mela chuan thil dang lam engma mu tur om lova mihring pa ngai mel ka mu wang chuan nuam lo ka ti ruk na po zia deuh huai mai an nu fa chuan na tho thom no ti hriat tak thom no bal lam hin ha ve a bora be khi an po balhat ve boka chome zong te pon ang lek phei khokan bun lova ke longan omero chuan ka mitala deva chome zong intisi ram hnuaya phei khok bun lova han kal chuat chu amakim bokani an bora bek po chu por de ulu amaya mau bati choi chuak kani boka an mel po chiang takin ka mu theya kan khomi le san ni lo ti po ka chiang viau tongkam thlam ha satua tangin khoilam mingin ni a khoilam pantum ngin ni ti te zanthim hnuaya le ngal enge chulai munan ti vel chu ka zota nutling jok chuan velfai ang ring tak hian lo chang let ve thuaya ka thlamum na pialam ka tui choi kong lam chu ko kin anum na lam chu min ko mu a chome zong an ni thu le an chome zon sa an da nan hriat chua mai lo wanga khotlai ta an ni thu te min hrila kei po chuan ka thlam chunga chol ha dam ri tur chuan ka han so ma se nutling bok chuan an man mo thu soin tumdanga anon le tur thu te soya ka tui khur kong chak lama chuan chak deuh tak hian ang kal phei moka an kalpa chuan a fanu ni ngei tur chu hau phei zui mol bok an lan thei chung chu ka thlir zuya mak tak mai hian launa chuan miron man tatlat mai ka chung ril lam chu a khur ta dera ka vun te chu bol chiamin ka mur le chuai zela ka om dan chu mak ka ti viau mai khosik turin tham hi ang ka ti ber zanria ka I kham nu chuan ka mi mu te bok chu ka ngai tu zui ta a mak ka ti tol zan thim hnuaya
eng po nei hau lo khan eng tin kal thei jok tin anom na lam nia soilam kha ram hnuai vek ani a khua reng reng ka hrebok si lo ram huai ti donila an mel mai la pa ngai veka tin ka biak na po pa ngai takin min chang vei thlap bok si angai tu nan ti boi viau maya zan rei tak thleng an chan chin ngai to zui chuan ka min pha nge nge ni atuk zinga chuan ma taka thovin thlolai lampan ma salo chuan tui khur kong lam chu ka pana khoila mangin kal reng reng in chen ka du wanga ni tui khur pia lam hi cheng chang reng khopa kalvel pol samte chiam lo uluk tak chuan an nu ma vel chu ka zong kuala an nu ma om reng reng ka mulo khoilam panin kalang ti po ka thiam lo zan thim hnuaya le ngal eng po nei lovin ang kal kha ni a an nu ma lang kel kultura ni lain phei khok tak ngel pon bun lo kha ni a tui khur kiang nai vela po an ke hniak mu turom hau lo chu thilmak tak ani ti chuan bangbo ang reng tak chuan thlam lama kir le in ka bung chun zom le ta ni chumi kar tluan chuan an thom ka hreta fo maya zinglam le chun lama hian an thom hriat turom ngai lova khua lo tlai lam ta mo tia hian an thom hriat tur ron wat thina ni tin zantin deuh tho ka lo chun on zo chowa thlam ko ta chun anon chol zia boka kei point ka lo be zia ka thlama choli turin ka som thina ma se an man mo thu le ni dangan lo len tur thu soin tui khur kong lama chuan an liam zui dai zelani kong le lama chu tianga zantin deuh tho biak lum lam tur ka ne wang chuan ka thlam muang phian loyani kanin biak lai chuan chik takhian ka thli thlai thina mihring pa ngai nge an ni chuan ka hria ka tui khur pia lam mual hi kala fangchin lova ka hriat lovin lo nen omani ka ring tangotani atira karin helna le ngai that lo na te po chu an ma ni ne na kanin biak tak fowa chuan are zui ve maya ka biak ka piang hian fel fai takin min chang thlap zela me cheno pangero atong ve ngai lo shim shim anu chu nu pa ngai tak ni in anu lian lem lova a mel po thasan lo nu fan ni ngei karin na chan po an mai fangai nang e ma an hang dun viawani ka bu tu po ka indu tho in a leiche nuam bok nen kar to pa chon ka in tu zo ve ta shrama tho khat chu veng le ta huai mai ko chung lama loi lutin ka nu pui le ka pi zon te bula chuan ka thil mu chung chang te chu ka soi chuak lem lova a chan po kan nu hian min ngai to le don lu tuka boina ka tok ran lo bok nen ka hril buang bar pe ta lo ani cholkar khat chung vel chu kho chung lama hun mangin zan lama sa chang ka chuak zau zau ti lo chu ina ka tom deuh chota kara han thar le meu chuan lo thlo lo hun tareng mai bok nen ring thar lama chuan kar khat lai cham turing ka in pulut le tange nge a ka thlam ka han thleng chu ka thlam kong khar chu alo in hong hiu mai ni chu ka ho san don khan thataking ka khara thing tum lian ve ang reng tak khan ka do thlap kha ni a thlam chunga chuan ka lut nga la ka bungro da te chu ka en fel sok soka ma se thilbo om ka hrelo ka thlam chunga lo nok deuh noi ti mai lo chu tumbu kor khe na ni om tak hi ka thlama chuan lo dar nei noi maya ka thinarim ru ang reng khop mai ko chung mi cho me zonga chuak an ni ka ringa ten fai mol pa chuan ka phunzui nang ani tlaila malo ni chuan bu ka tu lai ka thom hria thinang kha a om le ngei be sein ka han ngai changa ma se thom hria tu reng reng om lo zan ria kai kham nu thleng po chuan are hian are tlok maya a khor thlak duang reng viau mai ma taka mun na phain mu jai ka rel zui thuaya eng tianga re nge ka muthil man ka hrelo ka thlamin soi che loi wang chuan ka hara ka thu chuak zui nga la ka thlam chu a in soi lo mai ling hi ngani kan ring thlangota thopo ka tho chuak chuang lova chutia ka thu chuan hu dewa chuan thhlamin soi po re zui vele maya kei po ka mu fel le nga la ma se ka thlam pi lama chuan tong thom ka hretatlat mai ka thu chuak nga la thom chu ka han ngai changa an thil soi po chiang takin ka hre theita nutling o ti hriat tak hian engwanga wati boi ngei ni ching to reng sung che kan poi soi lova ti boi masak tur ani lo ti in tue mo haw ni nge ing ka hria trong kam mai ni lovin kutte thla khia le moni a thum deuh duta me cheno pang chaproi roi thom ka hre zui nga la
tho chuak them in dap ongkar tang chuan ka han bia ma se a thim em awangin tu ma ka mu theilo no pang tap thom ka riat po chu a hla tiala ka hrezui talo ani mu chuak zong are chiang kher mai sana ka keng lo nangin a ma zok to lo ti ero riat thei ka thlam pi lama tong thom chu mihring pa ngai ni lo ti chu chiang takin ka hria zan rei to a le ngal tu mihring ma henglai anong kal ka ring lo ani khowar han nga ngot mai po chu ni thein ka shebok si lova mu chuak lo tak chung chuan ka mule tange nge a thil thleng chu ka ngai tua zui rau rawa ka in ngai tua hlau tan ti der mai ram hoyan ni ngai karin tlatawang chuan ka ngai tua kai zela ka hlau tul boka puana in lukhu pin alum em awang chuan ka thlan bor thei hialani ma seng ma ka mu in thom ka hrezui ran to lo mihring ril ru lo poimo zia hi he ka thil to na tang hian ka hre chiang zual hle a alo om zong a thil ka ngai tu tlatawang chuan lau hlopin chu mi zan chu ka mangrala ka tlai war thel nge a khowar ma devin ka ching le sek chawani zanlam ka mut that lo wang chuan jing lama po ka bung pei lova chun chofa khun om vela ka bung thei hra mani chumi kara ve thung chuan a ma ka mu thin te nu fa chu ka mungai ta hau lova ma se zanlama ka lo waw chung lama me chezai rat thom ka hre thin thung ka thlama tangin a hlat tham deuh wangin enghla ber nge sak hre theilo maila lalung koi lampanga sa ti ero ka hre thei chingpirinu hian mihring zai danang chia le nui danang chi na zir thiam ti ka hre ve kara chu wang chuan chian ma sak phot lo chuan lo tina ka tin du bik lo ani chingpirinu ti thai mai ka ni si chuan patlinga pumpa hlau hlop le thlabara omnan chuan nep ka ti ve deuh achang phei chuan ka thlam thlang loka hian aron tong nok thina an thoma tang ringot chuan mi panga ai tam de ni mel achang chuan tho chuakin si de tin an thom nei na lai vel chu ka han chun kwal vel thina ka chun rual chuan thoma re zui mak zela engma mu tur po ngai lo achang le tho chuak kher lovin tu tangin ni enge ka thlo lai in ti tin ka han au khuma ka tong thom an hriat rual chuan an thoma re le mak zela anu re lo te a angai te bukin thoma ron nei zui le mai thina chu tiang khopan beng chen noi lai po chuan si de tin han chunila themen soyang mai hian an re ngal thia pa thil phejeu po mu tur om ngai lo anin ti te the ni lo vek pon anin ti bo the ni ka ring ta ber zir top zana ni a atuk chu kholama ka honi turani tlailama po ka loi ma viawa ni tlak rual chuan zanria po ka pe man der to karil tamri lo ema wang chuan insil thandai turin tuikhur lama chuan ka kalta a tuikhur ka mu phak ma deuh si chuan no pang chiar nak thom ka hret atlat mai thom dim tak chuan ka pan phei thema thok le khata tu tengin ni ti pa chuan ka in lan thut maya tuikhura chuan no panga vel hi saruak vek hian an lo oma ka tuikhur siama chuan an lo thu far hlomani chu tuikhur hi bong tu thlo ne na ka hai ni a ka hai zau deuh bok nen kei poin in chi dainan tak ka mang thin nge chu tarang takaron ding chuakin phok deuh takiam ron mel deuh far hloma an mel chelom me maya an vai mai chuan an dum me mai bok chu ta tiang kala loka ka tuikhurain lo chenga ka vonge ngei don cheunia ti le pan phei ka ruala chu vele rang takin tuikhur pialama chuan an tek phei zota an pilbo zui ta diak mai ani umpo ko zui theilo ham hai lu tuk hian an tlan lu na lam chu ka mel ngot ringot mai ani ka tuikhuran lo ti nut veka wang chuan ka thin ur ang reng khop maya ka phun zui nanga in bual ta lo chuan thlama ka let pheya zanria ka ei zui ta daya khua po thim fel to a an mut ngal tlong mai chu zanarei du e mai ti in thlam nam thla ka chuan mei zel zu pa ing thut mun karema thlifi ma tho heu bok nen anuam phian mai zandariat vela ri tong tia chuan ka tui choi kong lama tang buk chuan thomaron om le ta no pangchia nak thom kara nutling vin khar thomani pon lama po chuak to lem lo chuan ka thut mun atang chuan thom chu ko lo ngai changa anu dewa chuan ka thlam kot po anon thleng chop chil nga la chuta ka thlam kai ten chun nun rapri cleara thlam kong khara chuan nutling pakhathi ron dak lu theu mai ni chu kalo mel ring awang chuan a phu ve zuking ka hre nge
bu tu lai ve la ka biak fo nu kha ni ti ka hre thei nga la min mel let ve kar chung chuan ron len lui phalem thu pa choi tura lo len lu ka ngai tlat mai a ron ti a kei po chuan lo leng lu tura hril ve nga lin thut mun ka rem tha ve sau sawa chunu po chu thlam chunga chuan a lo lu ta a hnunga chuan tlai lama ka no pang mu te ngei chuan anon zui dat data panga la yan ni an sam chu thur bim bem hloma an dula kiar e me mai boka thuam no eng manin bel lo bok an nu ni ngei tur chuan thom no in bel ve a thei khoke ro bun lem lo no pang te chu ka thlam chuata chuan an thu ta fara chiang e me mai hian mel kal maya no pang mai mai ma ni se min ti zam lek lek ani thut mun an rem fel nu chuan eng ti tura lo leng lu te hlol ngen ni ka zot ta a nu ber chuan voin lama a fa te hovin ka tui khuran lo ti nut ve ka wang le chen na nan lo mana wanga thu pa choi tura lo leng lu tan ni thu chu min hrila a fa te chu vuak vek thu soi tel bok kei po chuan chu tianga thu pharon choi tan a fam chu ti in enga ma ngai lo tur le no pang a mai an la ni thu te chu ka lo soi ve luama chu nu bok chuan helai mun lo ta nai ron wa ma ka chuan englai mun vel hi an tol chai na berani thina kan poi soi lo ang bokin itan nok sak le poi soi zong om kan tumbik lo ani tuna china chuan ka fa te po hian an ti boi zui lo wang che helai muna hian rei kan om po ka ring to lo kan che vel ram te hin wat chereu zel mai sia kan tan mun him om to mul lo ani tin thil poi mo tak hril du che ka neya kumin hian bu tam taki thar do na buin po lian le zau takini sa don nia naktu ka hian khola mai ho don ti te ka lo hria a i lo thlo bak zong khu chu thu pha choi nan ka fa te ho nen hian kan thlo zo sak don chenia kan va trin to photange mutha dam te poi du to ang a ti ngal zung zunga kei chuan mutna na ma kala ti thu le la leng veri tur chuan tongkam thain ka han chel khomoi ve a chungril la mai ro ka thla muang lo e me ma mishing pa ngai ni lo ti ka chiang to e mani ram huain ni ro ka ringam chia bik lova pi puten ram mi tian lo soi thin nan ni nge ing ka ria karil rungai tu na chu hria ni om tak hian anu ber chuan a fa te chu kai tho sok sok ina chu pui ta nga la a fa te ho mul mai khan ka oman ti nuam lo mit khap lek lo hian mel kar hlom kha ni a ka mul thi te pon tho suaw suaw thei hial ani thlam kong khar thleng chu ka va thla ve a eng poi nei om si lova kalawa har sa du om ve ka han ti zui sha ma nutling bok chuan min lo chang le tin kalkong an hriat chian thu le engan mo lo thu chu soi maya tui khur kong lama chuan an ri phei nak naka reilova ka mu thei lo zui thuaya an thome ro kala shereng thlam kong khar chu khar sok sok in ka mu zui ta daya ka thil ton te rep chu ngai tu le ta ka lau thar le ta tlat mai khang no pangte mit meng khan ka thawan man tlata ka thlam chungan om lai lo na nei mi si lo kha an kalbo nuwa lem ka lau le me mai sia ka khuate chu sik lek lek in ka sha hialani chumi zan po chuan ka hlauna wang chuan ka mu hil thei lok lova zan rei tak thleng ka men pha nge nge a ma se hemi zan hian a ma zan lama ka hriat thin thlam thlang lama thomom te chu re miat thung kon ma sa vela chuan ka mu hil ve thei ta ra ma jingkara ma ta ka thole in jingbun po ka tum ta lo ho tur chuan ka in siam zui ngal sok soka ka in pe fel nu chuan kholam paning ka ho zui ngal nal nalani lo thlom ma bak pola om nangin akar le lama chun zom mai chu ka du to ni fe re san hun om vela kanin po ka thlenga ni zui dera tumdanga thlai lama ho zia thin ka ni a chu tianga jingkar lama ka ho tamai chu kan nu chu ngai tha chi lo ni nge yang eng thile mo tak ka tonga ni ringin min zo seu seu maya keila chuan eng thil thalo ma ka ton lo thu le kanom sammeu lo wanga ho ma mai ka ni thu ka soya ma se kan nu chuan kamit menga tangin thil hriata ne ni ma na ka thu soi chu pom har sa tingang mai zan mut muna chuan angai te bokin min zot le ta seu sewa kei po chuan ka soi chuak ve tange nge a bu tu lai tang dai to in tan to ni thu te thleng chuan ka soi chuak ta veka karin lok ang ngein kan nu chu hlau thong kher maya ei wang tak hian ania soi chuak po ka du lo ni atuk jing tuk thun ei lai chuan ka thil ton vel chu ka pizon hriata chuan soi chong ve le in ria chil to lo turamin du thu chu soi zui nga la ka hlo lo thu le engma har san amin thlen lo thu ka han soi veng yel po chuan om zia nei thui vak lo
tho tan ni ron in her chuak ka kan nu chuan ma ni mai ka ria lu phal to miau hek lo le langa lo thlo tur chuan kan panin kan thok chuak ta a chuta chuan ani thilmak em kan hmu chuat tak ni thlo lai bung tur kan han chuak chu kan lo thlo ma bak zong chu alo in thlo fai vek mai ni chu mak ti lu ta wang kan hoi tang shuwa kan hoi ka ho ringot aza ve ai zim ma tur chau ka thlo man kha ni a chu tianga zan hi kar le ka lo in thlo fai vek mai chu mak ti lo ru la ni lo an thlo fai dan em la chu fai tak hi ni ringot an lo thlo thluk sa tak ngel po mu tur om lo wawla man thiar thlazel po ni ma na kan ha tho tur ber tho ngai lova tak sia chuan chome om mangang chu kan vai ta ringota thlama kan chol nu chuan kan nu hne na chuan kan in leng te chuan an soyang nge ya kalo chumin thlo zo sakani karin thu chu ka soi chuak ta a kan nu po chuan ngai dan dang nei chuang hek lo dot ka soi e maring box si lo ka ngai dan chumin trom pui ve ta ngot mai ani bu seng te lo hun chowa le lang ringot ta tho chu sot mo viau bok nen ria chil chu ka tum le tange nge a ka chunga thil thalo ta ka thlengang ti mol chu kan nu chuan a hlau em si a ka ria pui tura zong kwal tangot maya kan khuwa mi tho thlo ma ti tham nei lo bu hlo a bu senga in hlo du an lo om lo maya siama ni nge a siama po hi pamal ve tak ni in anu pui nen hian fa pakhat an nei ve to ni ti chuan siama nen chuan bu seng tur chuan kan riak lut ta a ka in leng nu soyang khan buin po lianang reng takin ka sata kha ni a bu po ka thar hnem nang yang mai ka buin sak po chu kan vom khat thei hialani khom pui te poin ka bu nga zia chun soi sup supa trin chan ve mun vel chau ni sia khan phur som nga don lai ka thar hem mai ani siamane na bu senga kan ria chung hi cholkar thum vel zetani o me heti chung zong hian ahmalama kalo hriat thin thom te chu hriat turan om to ngai lova mu turlan om to ngai hek lo tin ka hlon thlo na po chu a fai ri em ma kum thluan in thlo no ngai to lo hialani hei ringot po hi thilmak zinga chiar tel lo thei ani om lo ve ka hne na annu berina soyang khan mundang anin sonta ni karing bera akum le lama po chuan tlem wa belin chulkarit non le boka ke ma point kariak le ta fo mai ma se eng thoma hriat tur ka nei zui to lo tin ka in leng nu in nom na niaming ko mu na lam ka tui khur pia lam mual chu trum khat ka thian palian phunganen kan dai dara mishing han kho sak theina chi zia zang nin ka shelo kham bak bahai le leng kir sang tak tak lira oma kham bang vela te chuan sathar kho sak thin na ni om tak tak hian pu ko ke la om neu neu boka amun ma hrim hrim chu rual rem lovin a nok e ma mishing kho sak na nu ma ni ngei turangai thei eng thil ma ka mu chuak lo tu nu le zola ka han ngai tu kir le chang hian ram mi an ni karing het ta bera kham bang puk vela khan an kho sa ni karing ta ber bok tin ka pu chuan min shila he thu min shil ruala karil ruala om ma saber chu ram mi kan ti te hi anom rengem mishing pa ngai tho ram huai kho sa mai ngin ni a ram huai ni ve tho ngai thlatu te na chana dikin riat chuan komen lamain lo soi don nia